kan channel lo thlira lo ngaithla Ringtu in zawain chibai le vek ule Rina Chu Hria VOL-2 chhiar chunjomna kan nei le dawn ania tu trom episode rukna hian kan thupui tur chu eng Bible Lehlin hinge thaber ti hi ani eng Bible Lehlin hinge thaber Bible hi Lehlin chi rang atam to ema wang hian eng Bible Lehlin hinge thaberang ti hi mitam tak zona ni fo mitam zokin English Bible version rang ho hi ron bera kan neya a that tok view lain heng hi original alani lo ti kan ria da tul hle Hebrai Aramaic le Greek tong te tanga Lehlin chhon ve le tho an ni a chung chu kut ziak rang atanga la khom le chhon te an lani heng thu ziak rang te hi hmasak atanga mi rang in an copy chhon ani a in ang lo deuh te copy sual pal te le kim chang lo deuh te po anom nual reng ani chu wangin Bible Lehlin reng hi khoi kut ziak le codex atanga Lehlin nge ani a tu te Lehlin nge ti le tu te man tur atan nge an Lehlin ti de hi Bible Ringtu ten thuma ruaya an tar lang thina chu Bible mang tu te pon kan chhiar ve tur ani Bible Lehlin hi amang tu tur te zirin Lehlin dan phung po adang lama athumal man dan le tongkau che po atul dan a zirin ti dang lamani thin English Bible tam tak te hi han khai khin ta ila chang khata ringot po hian thumal man sentence le grammatical structure punctuation nen ain anglo nuai ani ti kan hrenghal mayang an soitum chu ain ang tlang veka an Lehlin na textual basis Greek emo Hebrai text po ain ang tlang pui thin ma se an thu man le an thu phua khom dan ero ain anglo mai ani tun lai tongkam thar le chhiar nuam tur zong ringota Lehlin chi po ani lawa a chan chu original text a hlat tial theya hun alo rei phei chuan a om zia po adang dai theiani chu wangin a original text nai thei ber tur si le tun lai mi ten an riat thiam thei tur si ya moi tak le dik taka Lehlin hi Bible Lehlin dan thaber le du thu sam ber ani Bible Lehlin thatak nei tur phei chuan a original thumal le sentence tin te hi chik taka zukpi chian le zir chian vek angaya hei wang hian a hau tak ema hun po adu rei thin reng ani Bible Lehlin dan phung chini atlang puin Bible hi Lehlin dan phung chini a om thei former equivalence approach le dynamic equivalence approach pakhat na former equivalence approach hei hi linguistic equivalence emo former correspondence approach emoti ani boka atum ber chu original text a rin om ani a athumal phrase le sentence a original text nai theiang berin word for word zul zuin an netlinga tongkau che nal lo deuh le hriat thiam har deuh po ni se poi an tilo literal translation tia soi thei ani bok a original Greek le Hebrai thumal le grammar von that du na awma wangin chhiar tu tan ero chhiar a ha thlak deuh thei ma se a original text a arin oma Hebrai le Greek tong manga Bible zirtir tu te le letling tu te tan atangkaya Ringtu te chhiar atan le pathian biak na liturgy vela manatan ero atongkau che a ul deuh thina wangin du thu a sam lo thei hetiang lam hoya Bible Lehlin then khat te chu King James version te the Authorized Standard version 1901 te the New American Standard 1971 etc te ani pani na dynamic equivalence approach he Lehlin dan phung mang tu te ero hi chuan a original thumal le phrase ang chien Lehlin an tum ve kher lo a om zia phok chuakin a chhiar tu ta na chhiar nuam le hriat thiam ol tur lam hoin tongkam le thumal te an manga meaning for meaning zul zuin an netling ber
a original text thumal le sentence arin om lam an ngai poimo ve vak lova chhiar tu te le ngaithla tu te lo hriat thiam dan tur an ngai poimo ber zok chhiar anom zok awangin mipui wang tlang le ringtu te manatan a tha a tongtrai in khom vela manatan po a thakhop Bible ngun thluk taka zirmi ta nero original text a hlat dewa wangin du thu sam atling lo het yang lam hoya Bible Lehlin then khat te chu The Jerusalem Bible English 1966 The New English Bible 1970 Today's English Version Good News Bible 1976 New International Version 1978 etc. te anni Bible Lehlin tha then khat te Bible Lehlin kan nei zong te hi heta Lehlin dan phung chinia kan thena te hian khunglu vek thei an ni ran lova then khat chu former equivalence approach mang tho si ma se word for word zulri vek kher lo khoi molaya dynamic approach lam on deuh po anom theya hetiang lam hoya English Bible Lehlin thabera ngai le rin tlak bera hriat chu Revised Standard Version RSV 1952 America rama kau rang Bible mithiam ten an Lehlin hi ani Thuthlung thar hi New Testament Greek atanga Lehlin ani a Thuthlung hlui hi Hebrew Bible atanga Lehlin ani thung heta a textual basis a an man pani Hebrew le Greek text po hi belchian dol takani Catholic ka uran manatan Catholic edition po sangkhat zakwa le somruk paruk khan Deuterocanonical lehkhabu pasari telin chua ani a kumsang ni le paruk khan Second Catholic edition ti chua le ani a abukim ani wangin mitamzokin hei hi an man berponi ma se a eng Lehlin ma hi thafam kim thlapom chuang lo RSV po hi soisel tur tam takoma voitam tak revised edition manga siam that ani nge kumsang khat zakwa le somriat pakua khan RSV chu en nonin kauhran inzom khom pol National Council of Churches chuan New Revised Standard Version NRSV ti in achua vele a ma se hei po hi soisel turatam le a RSV aya thazok tura ruwa man ni ma se ngai hlut a lobik chuang lo Former equivalence approach lam hoya Lehlin Catholic mi te man lar le pakhat chu New American Bible NAB 1970 hi ani liturgy man turin America rama Catholic Bible mithiam tele United States Conference of Catholic Bishops te tangrualinan Lehlin ani a copyright nei tu po Catholic Biblical Association ani textual basis a New Testament Greek le Biblia Hebraica Strucartensia Hebrew Bible amanga hei hi tun laya Bible zirnalama po a original text Hebrew le Greek rintlak berangai le man berani bok a original text rin om theyang bertura Lehlin ani a muntam taka RSV ai na rintlak zok bok chuwangin RSV Catholic edition le NAB khai khin na hanbuk ton vel hi Catholic ka uran mantur Bible letling tu te chuan anti mak moni Catholic Bible Lehlin kan man lar dang le pakhat chu The New Jerusalem Bible NJB 1985 Jerusalem Dominican Bible School in Lehlin hi ani he Bible athat na chu introduction notes le cross reference thatak awma original text ron tel kher ngai lova Bible zirtele Ringtu te ta na tangkai em ma se formal equivalence approach manga Lehlin ani lo wangin du thu samin original text a arinom lova Bible thu man te hriat thiam awl zok nan paraphrasing poetic le free translation style amang na sa a Bible chik taka zirmi tan le letling tu te tan du thu sam ani lo thung a eng Bible Lehlin ma hi thafam kim le dikfam kim thlap awm ran lova a original text na iber former equivalence approach mangat Lehlin te hi rintlak berangai chu anni ma se heng ho po hi a thafam kim chuang lova
khoi emolaya soisel tur om ve zel tho chu wangin Bible chik mi le zirmi kan ni chuan pakhat mai du tok lovin former equivalence lam hoya Lehlin tha pani vel kan thlir ton fawangaya ma sang trong hebrai Aramaic le Greek trong te azia ania wang hian a om zia riat thiam har thumal le chang tam tak a oma eng tia Lehlin tur nge ani a eng thumal ber hi nge man tur ti in mithiam tam tak te po tun thlengin a chang tam taka hian an lain nial renga research an la bei chun zom zelani hei wang hian abu pum tu thusam thlap le dik thlapa Lehlin soisel bo om theilo chu wangin kauhran pompuina Lehlin le man tur ati hi mangila Ringtu tan chuan a thaber a eng Bible Lehlin po hi mangila kan tharau nun chom tu le kan rin na ti chak tu atan ngun thluk taka ni tin Bible chang chhiar tur kan chhiar ve hi Ringtu tan chuan a poimo ber zok thlir tu le ngaithla tu te a top thleng min ngaithlak sak thina wangin kan lome tun tumatan chuan du tok le photila kan channel te min lo la subscribe lo ani chuan khongain min lo subscribe la episode danga topic dang nen kanin mule thuai don nia